Chibai ule, vawiinniah hianin luggage tawi tein kan stock thar rawn thleng ho review kan lo nei leh dawn a, customer tina review an lo en theihna turin tuna mi rawn thleng ho hi Safari Magnum model ho an ni a, Magnum model an ni a, a model ah hianin chi hrang hrang an awm leh a, khatah khan hei hemi hi a puan ang chi hi Storm model an ni a, tichuan hemi a dum hemi hi Acme model an ni leh a, heng ho a sen leh a grey ho hi hetiang ho a hi. Colt model an ni aw tuna mi hi a sen a hi wine red a ni a hetlai mi hi gun metal tih a ni a ih a rawng a hi an mawi hlawm khawp mai a tichuanin heng ehh luggage te hi tuna rawn thleng ho hi premium model an ni a an tha a scratch resistant ho kha an ni a tichuanin vawiin bik a kan sawr bing turah hi chuan hemi a hard body ho hi an ni a hemi magnum a puan chi ho hi chu review dang ih video kan neih tawh khatah pawh khan a en thei ang a. Tun bika vawiini bika kan rawn sawi bing turah chuan he mi eh enge colt model ho hi ni. Hei hi colt model a ni a, ih hei a mawi khawp mai a, a nalh ah hi amah hi a nalh sia tuna video leh thlalak vela kan rawn lak sa ai pawh hian a takah hianin a mawi em em mai a. Tichuanin a details texture awm danah hi hei in hmuh theih chuan amah hi a mawi a ni. A takah pawh hianin belh chian hi dawl em em mai a, tin polycarbonate material an ni a, tin luggage ah hianin kan sawi tak thin ang khanin kan sawi fo ang kha aniang chu heng safari vip te leh American Tourister ang te Provogue leh Metronaut ang chi ho hi chu ih premium brand leh quality tha engkim an nia polycarbonate material ang chi hi keimahni phei chuan kan supply vek a luggage ah hian polypropylene leh ABS a awm tel a tiang hard body ah hian khang ho kha chu plastic kan han tih ang chi kha ania heng ho hi chu a keh thei lo kan tih kha ania kan review kal zelah pawh tihianin ih khang chungchang te pawh kan rawn sawi ang a. Tichuanin heng ho hi an zipper hi hei premium zipper vek an ni a, ih an quality tha em em a premium an ni a, luggage ah chuan eng ang pawhin a body hi tha in englo mahse a zipper lai ber a that lo emaw a chhiat mah si kha chuan a inhawng huau ang a, zipper a chhiat chuan a hman tlak loh a ni leh der mai a ni. Tichuan a lock a locking mechanism ho pawh hi an tha em em mai a, quality tha chi vek an hmang a, tunah hian ka lock rih a zero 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 hi a unlock na. A kha ni a tunah chuanin mahni duh zawng ang khanin a set thei a, ih a random ang khanin triple zero hi an rawn hmang rih a ni. Tichuan tlamah hian handle kha a awm a, tlamah hian a awm bawk a, tichuanin ih hemi telescopic maw a handle a englo na trolley handle kha a awm bawk a ni. Tichuan hemi ah safari ho an that na em em mai chu in hmuh theih chuan hei a tlaiah A pawh tawlhna chhuak ah a telescope a ti mai la, a telescopic eng lo a kha chhung lamah an dah daih mai ni, pawn lama inthuahna kha an dah lo a, chu chuanin ih eng nge thil hrang hrangah advantage tha tak tak a siam a, ih pakhatna chuan tlai vela bal emaw lo hmelhem leh chhiat theihna tur ang kha a veng a tichuanin a finishing pawh a mawi phah bawk a tin a that pawh a that phah zawk bawk a ni aw chu chu hei ih inhmuh theih chuanin. Tah hian a dah thei a, a large hi a medium a ni ta hei medium hi hmun hnih a englo thei tak oh sorry tichuanin in hmuh theih chuan hei hi an ni leh ta a ni tin tuna mi Magnum Colt model hi enge luggage ah safari ho luggage ah hianin ih a premium model a model sang hetah a premium kan han tih high end ang chi maw a han chung chuang ang chi ho. Kha ni leh ta ni khatiang khan model hrang hrangah khanin tichuanin hei tunah hian keimahni ho hi eh inti ila inhen fak ve ila Mizoramah chuanin a supply eh luggage zuar hrim hrimah chuan a engah pawh a pe tlawm ber te kan nia tin tuna mi kan pek phei hi chu a tha khawp mai a heng ho hi ih eh kan lak belh leh dawn a heng ho pawh hi stock lo thleng thar turah hian khawtlama kan dealer te pawh kan hrilh ang e tiang ho hi chu neih reng tum dan kan ngaihtuah dawn a ni tuna mi model ah hi kan lung hi a awi khawp mai a ih. Tuna mi model, hemi colt model kan rawn tih a hi eh kumin an siam thar a ni a, a model chhuak thar a ni a, a finishing te engkim a quality pawh a premium em em mai a, in hmuh theih chuan hei a nalh a ni. Tichuan polycarbonate material a ni kan tih tawh kha kan han hrilh ang che u a, polycarbonate material chungchang leh kan review na te pawh video dangah te pawh kan en fo tawhin kan ring a, hmuh theih chuan hei. A khauh tha em em a ni maw polycarbonate material chu tin hei heng ho hi chu tuna mi ho hi hei tha em em mai a ni maw ka kha ni ta a ni tuna mi aw premium model ho hi chu an mahni hi an khauh tha bawk a tin lo khauh lo pawh eh polycarbonate material hrim hrim ang hi chu. Eng ang pawhin rap thlep mai la, hmelhemna leh englo ang chi maw, keh thei lo fei kan tih ang chi, hmelhemna lang thei lo ang chi kha khatiang au kha kha an ni a, in hmuh theih chuan hei han thlir ula a mawi em em mai a ni. Tin, wheel te pawh a tha a, premium chi vek an hmang bawk a ni. Tichuanin. Ehh a tawp kharna atan chuan hei tunah khan in hmu tho anga a luggage thatna leh a keh theilo kan tih leh a premium model bik safari gold ah chuanin tichuan a tawp kharna ah chuanin luggage hi chi hrang hrang kan lo supply tawh a. Enge a brand hrang hrang V I P American Tourister Safari pre Provogue leh Metronaut ho hi keimahni ho ina kan main a kan supply deuh bik maw kan han kan brand supply deuh bik ber hi nia chumi hrang hrangah pawh chuan model hrang hrang chi hrang hrang an model kan han tih khan a design hrang hrang nen chu kha model kan ti ta model hrang hrang a zir khan a design a kha dang khatiang chi hrang hrang kha kan lo supply kual duah tawh a ni chumia tuna keimah ina Ih ka hriat leh enge ka englo ka recommend ah chuan safari hi an lo tha ber ka ti ta mizo chuan in ni e vip hi kan lo hre lar deuh hlek ta khawvel angah pawh ih vip leh safari hi number one ang in el lai mek an ni ta ih amah erawh chu India tan ngat phei chuanin safari tluk hi lo awm lo ka ti ta a chhan chu an quality hi tha si a an price range a hi a hniam a a tlawm zawk a a that em avang hi nia tuna mi hetiang premium model te chu vip angah te chuanin khitah maw i sanga sangli tih te an reng a keini chu tin keimahni hian kan pe tlawm hrim hrim bawk a sangthum medium large hi sangthum zanga medium sangthum leh small sanghnih in kan lo pe ta a amaherawh chu intitiang amaherawh chu i showroom angah te chuan heng ho hi chu hetiang premium model hi chu sangli atangin in hmu dawn a medium hi maw medium hi sangli atang velin a intan daih dawn thang ta a keimahni hianin kan pricing hi kan pe tlawm hrim hrim a tin chu mi piahah chuanin Ih brand dang dena teh khuin chuanin a tha em em mai a ni. Safari tluk hi lo awm lo reng reng ka ti ta a. Ih tin hei a puan ang chi ah pawh hetiang tuna a puan chi safari magnum kan neih te pawh heng te pawh hi ih tuna brand dang te nena teh khin chuan hei hi price range hi chhunah hian mipui tan liau liau tiin tlawm thei ang berin kan pe a sanghnih leh zasarih in medium size a ni ta a chu chu kan pe ta a ni. A quality thal thawk tuna sanghnih zasarih leh sangthum sanghnih sangthum atanga sangthum zanga inkar soft luggage ang chi brand dang V I P leh American Tourister ah chuan hetiang ang quality tha lo low budget quality ang chi maw khatiang American Tourister an an siam ang kha in hmu dawn ni khatiang a lei tur chu hetiang ang quality tha ang hi chu ih American Tourister leh V I P ah chuan hetah sangli atangin a intan daih. Medium phei chu maw khatiang khan sang sang thum tih velin ih small size chu in hmu mai thei amaherawh chu medium chu sang thum leh zanga atanga sangli sangli chung lam hi ni tlangpuiin hetiang ang brand leh enge a model leh premium brand ang chi hi chu chu takah chuan safari hi keimah ina ka lo recommend thar na em em a ni bawk a an price range hi an rawn ti tlawm em em a tin an premium model leh an quality hi tha bawk si a chuvang chuanin kan han recommend pah bawk a ni in hmuh theih chuan hei han enkual ula heng ho hi. Ih a ni ta a ni. Mawi em em mai a ni. Hei hi Safari Gold, Safari Magnum model ho luggage ho chu a ni e.